ole rapchung channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te inva in chibai le vek ule thuilo kor episode rukna ngai thale ang o ala jing viau na a khua alum le hle don ti hriat theya kai so lo fa ho te chuan huana thei min tha tha chu dor pui zoratan an thlang khoma tho phang deuh tak chung hian huan pu vopika sa khan awenga chuti a thlir reng lai chuan sabeng tung cher deuh mai hian tolai lir bu pol phur khat luk mai hi aron hnuka aron hroi tu la chuan long sipai lukhum akhuma lungcher mi te korni om tak hi a haloi si a chuwang chuan vopika se chuan mak atiril ru hle a alo thlir ranga huan kong khar zon alo thlen chuan tolai lir chu han ti dinga chu vele vopika se chuan avapana sabeng tung khaltu chu han en chianga mipa angena in cheina a meichhia ni tla thian a hria a kanaw mipa nge moini a meichhia le khonge I sabeng tung lakam chu ka han siam that sakte angche ta son lo wa thu chol ro ati a sabeng tung khaltu chuan alukhum a han phoka meichhia alo ni reng maya vopika se chuan tolai lir chu awahnaya abu pol phur chu han hai sak awatuma nula chuan kha kha chu khoi su kapu kanu trapa ani kha adam lova karon phurani kha ti buailul su atita a vopika se chuan inu tra chu adam lova bu polin ikhu amo ti le bu pol han hai chu arwal tamaya nula chuan zep theini don a hriat lo wangin kapu hei buaina ro khol tak mai ka to ka imitran pui kan ngai ni mi pakhat aming marcelas a ihria em heta hian a om kan be seya kan ron panani e ati a ani chuan marcelas amo sia e akalbo na kar ni lai ni to isiat mi emni ati a bu pol a han hai hon chuan demetria saka alo thu chuak lol maya vopika sa chuan e nang chu sal inimo ka hrele take kapri atanga mi pahnih bo anzon te kha in ninga tang mole atita a inzep rual ani tak lo wang chuan demetria sa chuan kan ni e kapu henula hi galasa fanu marcelas anupui hualani chu wang chuan marcelas chu kan ron zong ani atita a vopika sa chuan apu te hnena chuan awashila kaiso nupui kha alo kala an in chung lama aron hruaita a an local chante an hanzo chuan daina I chuan emperor thar hlawa kabri thlar kar atanga lo tlan chhia an ni thule aron tlan pui tu chu demetrius a marcelas a sal ani ti a han hrila marcelas a nena an in hmangai thule an chanchin dang reng reng te po chu a hril fai veka kaiso te nu pa chuan daina ite pahnih chu an khongai ta em ema marcelas akha mithatak ani ti kan hria a chu wangin ani hmangai tu chu tu po kan thei ang anga tran pui kan huamani ti in an tong thamwana kaiso chuan nang chu christian inive rengem ti in daina I chu hanjota daina I chuan kani thei lawang ti hi ka hlau berani hriat thiam hi harsa kalati deuh tlat maya ani le marcelas a chuan christian ani thu a hril cheu emni ative a kaiso chuan hrila hnu mana a khopum hian christiana ain le tir vek to asin anthony po kha christian ani ve to hial o mania ti in anupui chu han ena fiam thu nen chuan an phul ta hluta an fa patlang wal po alo lut ve a nula mel thatak mai alo om mai chu mak ati hle a anu chuan daina I chanchin le marcelas anupui hual ani thu te chu alo hril mok moka hlim tak le thamuang tak chuan an omta a chutiang taka tranpui tu tha an hmu chu demetrius ate pani chuan van nei an in ti hle a an pani amun khata om chu enge mothula feldon an hriat lo wangin demetrius chu vopika sa hnena huan lama oma tlai tin hian chu tatanga an chua hun tur chu ngai changin daina I chu awatlo thina demetrius chuan an omna chu him to ka hriat lo wangle daina itan po ani omve chu thalo zo ka arina wangin chu khwa chu chhuasan aril rukta a daina I ero chu kaiso hnena chuan omri turin ati a ti chuan khwa a chhuasan ta a demetrius akal tak hnu chuan kaiso chuan
Demetrius tan zong khoi ima hi him tak takin ka ring love voina kan kati ti sia ta chuan rom kho pui chu abuaina sa hle o masin miswal rualin dorte an roka kholaya mi te an ti buaya an emperor tharra chuam Christian hotia apu lui tlat zel mai sia Christian ho chu an man khoma an shremna samai thin an ti ka sia ati a daina ichuan kare Marcela sa tak chu o engtin tak khosata angmo atia a in hupa akun tareng maya keso chuan igrik sal chu nungin emo thi in emo man ngei turati ani a nangero chu isal hian aruk chhuwa chani in emperor chuan asoya chu wang chuan a hoshan palem lowang che ama ero chu Demetrius zong a mudu kherang ati a daina ichuan o Demetrius takpo chu o chuti taka anjon ngun chuan a chuak tamai sia avahim bik ngut omlo em atia an han soi khom lai po chuan an ina daina I a omreng chu thil hlo thon omni in an re thewa huana hlo fo ho zinga omdan tur an ngai to sakta a kaeso ina tanga Demetrius chuakta khan via apia lam apana akal zela konglaka chuan sipai pathum he to ka atira chuan anni chuan an hremai lova an pel fel to ti chuan pakhat chuan Demetrius ani ti a hre chuakta le zayan relta a pani chuan an rei pe lova pakhatero chuan sakorne na tur ani boka wangin le lomman abe se wangin a le tangat ngat maya reivak lova chuan Demetrius chu awa phaka Demetrius chuan abum thuta sakor chunga tang chuan a hnuk thlata top maya nima sela chu pa chuan tlak pa chuan angun namin Demetrius chu a han khak man rama a thi ta zoi maya a tu chuan tharuma hne heklo a sop chawa a sakor chu chu saka a kalpui ta daya khowardon tre phian rom khopui dai fem awa thleng le a Lentius in apan phota kong khara han kek chuan potter Lentius chuan kong aron hon saka Demetrius mel a mu chuan alom le a nima sela Demetrius sakor chu thi hnuang hian a sia a Demetrius engtiziange I sakor chu awathi na save anron zui che elo a nangma po chu an hliam che elo mo ati a thom dim tak chungin Demetrius chuan a chanchin chu a han hril sok soka in chunga chuan an in zui lut ta a Demetrius chu an lo hliam na hle maya a korte chu thi hlir hialo ni a Lentius chuan tuile puan them aron la a han boi som thuaya Demetrius chuan Lentius kapu Marcellus alo thleng lo mo a han ti a ani chuan tuya atla anti kha ila sheve na nge ati a Demetrius chuan mani lokhan khopui lo lutin an soi si a I shelo mai nyang Marsipor chuan a hrenge yang mole khonge keiman ka zu ente ang ti pa chuan tho a han tuma ma se athisen a chuana sat wang chuan a tho thei ta ozong lo maya khai karin ain ka chaw dai mai a ani lo le nangma zukal ta la Marsipora zuko thwaite ka mingero chu zu sei hau suang che ati a Demetrius sakor panga thikai te chu a han shufai zunga achunga chuanga Marsipora hne na kal tur chuan atlanta a Marsipora hnen azu thlen chuan Demetrius chanchin chu arukte in a han rila Marsipora chu a insiam soksoka Lentius in lampan chuan an kal le ta a anwa thlen chuan Marsipora chuan Demetrius hliam te chu a han envela a silfaya atuam sak thuaya tuampa chuan Marsipora chuan kafapa I hliam hi anep lo viau maya doctor kan ko sakang che o ati a mase Demetrius chuan adu lova athisen a chuana sata wangin tongpo a tong thape manglova peilo chung chuan Marsipor intibuai du su ama ero chu Marcella sa chanchin isia a hanti a Marsipor chuan sia tuna chuan katakom le noi pu ka midang tam tak tenen an omani ani chu himri katuam na hian a hreng lutukem ati a Demetrius chuan a chang ta hau lo maya a han enchian chuan thok po alo thomang lova a han soi nok nuka
ma se a har thei chuang lo Marsipur chu amang angte em maya chuti lai tak chuan apu Galio kha alo thleng ve a engti zia ta nge ni aron ti chuan Marsipur chuan thil om zia chu alo hril thuaya Galio chuan Demetrius a thi chhonga lum reng mai a han mu chuan alainat em maya an in lamalaka Marcellus a khuma nge mutira du a Marsipur chuan kapu Demetrius chuan apu muadu khopasin a hanti a Galio chuan makti takhian Marcellus chu chutia mu mai thei turin rom khopuya hian a omre ngemni ati a Marsipur chuan zep chi ni in a shelova ome kapu Christian ani ve to awangin sarkar hian anjong reng mai si a chu wangin nangni ho hi akang kai ve palang che uti a hlawa wangin aron po du lo chewa a thian fel tak tenen emperor nun chetak laka in hum him turin katakoma anbiru thinani ati a Galio chuan chuti chu tu ma hne na soi chi ani lo chu ani le Marcellus a ko tur chuan tu emotir thwaite ati a Marsipur chuan kapu tu ma tir turan omlawang katakoma phei chuan keima chau lo chu tu ma lu an phal lawang atita a Galio chuan chu nangpo chu Christiana itang ve to elo atita a ani chuan chan po chang lovin alu aburingota Demetrius a anboi som lai chuan Lucy alo thleng ve le a Demetrius a hliampui tuara alet reng aron mu chuan akhongai em maya chuti lai chuan apa chuan Lucy I upo aladamasin a hanti a Lucy lom lutuk chuan soitur bik po shelova apa ban chu akwa choi baya kapa Marcellus a aladam tak mo khoya nge a hanti thuaya apa chuan ele katakoma ti in a changa Lucy poi ti lutuk chu a chek tloka awahan poi run thak tak em chuta om chu tha vek tur anti asin chumi mun warun tur chuan alom tula satepo antir atia apa po chuan poyeti hle a achaladoma akun tarenga Demetrius po chu an in lama an lata a chuti lai chuan an doctor ko sarpedona chu alo thleng ve a tuilum nen Demetrius chu a han enkol vela Marsipur kha Marcellus a ko turin katakoma chuan a kalta a katakoma wathen chuan kongkhar veng tu hnena chuan a han in shetira Marcellus a ko tura local ani thule Marcellus a sal pakhatin hliamna satak ator thu a han shila chuta kongkhar veng tu Terasona chuan Marcellus a chu avashila ti chuan Marcellus ale petera chu kal turin an ruatta a Marsipur ero chu chumi pu kariak ve mai tur chuan an som thunga Marcellus a chuan Marsipur hetaka om hi kapa hne na ishilim ni ti in a han zota ani chuan shile kapu Christian ini thu a hriat po in engma soilo chu wangin alaka engma hlau thon tur omlawang tuna kalngal mai ro Demetrius chu a chaw hle ania ati a ti chuan Marcellus ate chu man mo takin an chuakta a Lucy khan a u te an local dona arina wangin pona alo ngak renga a u mela mu vele chuan ngai em hian abana chuan akwa chat maya atrakta a Marcellus chuan anaw chu apoma asama chuan a chul hewa Demetrius chu aladam mo a hanti a Lucy chuan a tho chawani kan ento ni Dr. Sarpedona po in darkar khatpo o in karing to lo ati a Marcellus chuan Lucy hei hi Simon Petera ani hi Galilee ramami ani a Demetrius anen phei chuan an in mersiat le asin ati a chupa khabe mulnga tak chuan konin chibai a han buk zawa Lucy chuan in local chu kawahan lom em ho u ilut thuayang u ati a kailon to pa chuan Galio chuan afapa chu alo chibaya thudang po soilek lo chuan akwa tangoi ngoya anu lom lutuk po chuan om ngai na reng a shelo petera ero chu anbula chuan alo ding ngoi renga anu le pa hena chuan Lucy chuan a u thian pa ani ti a han shila
ti chuan in chhunga chuan an in zui lut ta a Demetrius chu thi ang derin alo la let renga Marcellus chuan asal rin om tak mai angai em rei tak a mu to lo mu hlan anga lel em boxi chuti taka hliam pui tuar le ni khwa po hrelowa alet der mai a han mu chuan aril ru ana in sum har ati le a vetera chuan Demetrius kut chu a han buana Demetrius ti in ankova ma se Demetrius chu ache chang ta hau lova Demetrius lokir le ro ti in a han aw le a in chung om zong zong chu a chhuat tir tari a chutia an chhuat fel no chuan petera chuan Demetrius lu a chuan adoma thing thi in atong trai ta a atong trai zo chuan Demetrius chu alo menga petera a han mu chuan zoite in alo tong chuaka Demetrius hne na chuan tlangwal zam reng su o ka thu hril chekha englai po in vong tlatla nangma tidam tu Krista chanchin hril tur hian nangmarama nge ilakir le donani ati a Marcellus ate an chhuat tak no chuan Galio chuan petera chezia le thunei om taka an doctor ko tenen lama anot chuak tamai chu angai thiam manglova Demetrius chu athi vai phei chuan petera chu mo chiat ngei turani ti in asoi bor maya radio nuwa chuan petera chu lo chuaka Galio chia lo pakhat tertia ichu Demetrius inatan satui hang peturin aron shila tertia ichuan satui hang chu abuat sai thuaya Demetrius pintana chuan avaluta ani chu alo har to viawa thi chhonga lumreng to si chuti taka hara awa mutamai chu tertia ichuan mak ati em maya satui hanga in no phei chuan Demetrius chu alo thu chuak theita hiala tertia ichuan Demetrius hne chuan apu Marcellus alo thlen thu chu hanshila ani chuan ko thoi turin angena Marcellus pindana chuan Demetrius chu avalut thuaya nungdama an in mule awang chuan an lom zia chu an in shilmol mola Marcellus chuan daina I omna hanzot wata Demetrius chuan kapri thler kar tanga an lo tlan chhuadante arpino tlanga ka eso hne na an ron thlen thu le ka eso hne na an akal san tak thu te chu hanshila daina I chanchin a hriat chuan Marcellus chu alom em maya lam tura kal thuai tumta a Demetrius lo dam tak thu chu achung te hne na chuan avashila achung te chuan oi ena po an en manglova chuti lai chuan doctor Sarpedona po chuan a ring lo hle a in chung a chuan avaluta Demetrius chu dampa ngai ang deuh tho chuan anwa mutamaya makan ti hle a Galilee pa in ati damdan te chu anzot naknaka Demetrius chuan engtin min ti hran pa lo pathian mi zong pa hne na atong traya dikna le inrem na manga ramron din tu tur Isua mingin damna min dil saka kalodam tamai ni Isua ming chuan tu po in kan du apiang kan dil theilom ati a doctor chuan achala chuara oi lo ti sher fashion hian chu tiang te zong Christian te bum na mai ani chu I thian pa Galilee ramatang local chuan hetiang doi mangadam lo te ati dam thina wangin man the ni ti ishelovem ni ti pa ina chuak ta a Marcellus ate pa fanhena chuan avakala kapu I ina hian Christian ten doi mangin dam lo te an ti damani ti hi atlang than chuan apoi ngotang avati a Marcellus chuan atuar talova misual rilrut siale itsik na hli rakhat pa nangpo in mi ti dam chu na a ineya enga nge kong dang devati dam dan an thiam awanga I itsik em ni alo ti a Sarpedona chu athin urta em maya chuapa chuan Marcellus itong dan chu iwala in chirua atia akal santa a chutia Sarpedona thinrima hota ka wang chuan Galio ngai chu atha thei talova Demetrius tan botir dan tur an ngai tu ta a tin Marcellus chuan arang thei angbera daina ilam tura arpino tlanga kal atum thu chu anule pa hne na chuan shilboka ti chuan an khosak zel dan tur chu an rel hota a an kut ni ro puiber ludi romani anti chu anai to hle a
ni thum lakin adan to wangin kiltin mai atangin mi khwal an lo theng zut zut to a chu wangin rom khwa atanga tlan chuak tur po chuan chu tiang hun tluka hun rem chang chu a om chuang lo chu mi hun rem chang chu in Marcellus atepa fa chuam Demetrius a hruai chuan khopui dai chu akwal thei ang berle fim khur takin an helta a avizano anti mun an vathen chuan an chuan na tolai lir chu an han ti dinga chumi hmuna chuan an in thendar don ta a Demetrius e chuan an ram Greece apananga Marcellus a chuan daina ilam turin arpino tlang apan bokanga apa Gallio ero chu an in lama ahong le ang Marcellus a chuan apa chu han chibaya Demetrius a hnena chuan Demetrius dam takin kan in hmule to lok lo mai theya ithil ti na apianga pathianin mal somin veng zero se atia ti chuan an in thenta a Marcellus a chu sakor chunga chuanga arpino tlang lam apanta a zanrei taknuwa ka eso in kha awathenga apindan chho asan tak po kha aruakin alo lo om renga ta chuan ariak ta a atu zinga chuan ke so chu Marcellus a pindana chuan alo kala a hnena daina I om thule antan in nei mai a that zia thu te aron soipuya ke so chuan Marcellus enga nge daina I hi inei ngal mai lowang in indu ton viawni lomni a hanti a Marcellus a chuan du e ma se Christian kani awang hian kan in mu nu nun ber tumpo in kan in nei theilo tur thu min shilasin ati a ke so chuan adu nge yang che kan in hwal to e te poti kha ama po Christian ani to alom atita a Marcellus a chu alom ril ru hle a ke so chuan a chho santa a Marcellus a alo thleng ti a hriat vele chuan daina I chu atlan phei wata an han in mu chu an in kwa choya an lom lutuk chuan soitur an hai chama lim takanui chungin an ding don renga Marcellus a chuan a han ko a du tak main a han fopa daina kumkhwa in kata ni to la kawati em a han ti a daina ipo chuan Marcellus englai po in ita kani asin alo ti ve a ti chuan an in mu lo chunga an chanchin tlang puile an in ngai zia te chu an soidun tamel mela chuti lai chuan ke so te nu pa kha an lo lut ve a fiam thu nen an lo ri lut hluta an in nei thei dan tur te an ron soipuya ti chuan chu mitlai la in nei tur chuan an rot thluta nga la Vobika sa hoin Marcellus ate in nei na tur chu an buat sai ta chuk chuka tlailama chuan an in nei tirta a Demetrius a enkol tu Dr. Sarpedon khan Marcellus an akam khat kha na ati hle maya chu wang chuan Marcellus a chunga phubalak atum rana alak thei dan tur kong dapin avir renga ne khat chu khuinta sa ina avakala Greek sal Demetrius kha Gallioan alo hum ru renga lom mole ahliam enkol turin Christian ho tu pa petera an roi le ngala ti in avashila tin Christian ho chu katakoma an biru thin ti te po ashila khointa san chu tiang chu han hria chuan emperor hne na thlen ngal mai lova ama hova Christian ho tom na puk chu run masaka emperor hne na mai uang taka thlen atum te zoka Regial lovin Gallio in lam va en thi thlai tur chuan sipai atir ta ngala a sipai tir te an lo thlen chuan Gallio in le lo chanchin chu an ron hrila ti chuan khuinta se chuan amidu zong te an om to lo wang chuan Gallio in chu apan tari lova Ludi Romani kut zan khothim no chuan daina ile Marcellus a chuan aruk te in rom khopui chu an lo luta an in thuple emo an ti chung chuan an om ti lo hreru tu an lo om ni in khuinta sa beng alo thleng le ta a Marcellus a omna chin a han hria chuan khuinta sa chu alom kher mai anui vur maya ama thu a kothak ngot chu felin a hretalova ti chuan emperor hnen apan ta thuaya emperor hnen avathlen chuan kapu galasa fanu daina I omna chu ka hretangei maile avati a emperor chuan atha khuinta sa nge khoya nge om ati a khuinta sa chuan nichin lokhan Marcellus an aron hroi hong ani ome
ma se agrixal Demetrius ero chu atel ve haulo Galio an athukru ani nge yang ati a emperor chuan Marcellus anen chuan an in ngai zonge an ti tak khamole ani le Marcellus achu tuitla ni om khan an soisi a ati a ani chuan anti mai mai nyang Christiana atang to a chu soipe hel nan an mang mai mai nyang tuya atla ozong lo bi ruk na khur an neya ta chuan a omaniang ati a emperor chu ameng dur takhai maya eng ani Christiana ain lete iti elo rang takin vaman ngal ro ka mudu e ati a khointa sa chuan kapu vaman mai tur chuan atlai lutuk to naktu khikut ni mipui pun khom tam ni turani si a thilti chi ani lawang ati a emperor chuan naktuk chu ruai pui ni ani takmo a hanti a khointa sa chuan oni e kapu ngoite Heroda Antipasa fanu Salomi mi ti hlim thiam takmaya oma chu ruai pui ni a chuan ikianga thutirla mipui an hlimang nangpo ilom tur zia mai chu a hanti a emperor chuan ani don take ani le ruai thena chuan kading lama daina I thu se ka veilama Salomi lo hril ve veng che ati a khointa sa chuan kapu ligate gala sa chuan a fanu chu chuti mai chuan akaltir du donem ni a hanti dek deka ani chuan tu in nge emperor thupek nial ngamang engpo ni se Marcellus achu lal in atang turin wazong chuak wat ro daina ipo chuan han the takte se enga nge chutiang miril rukim lo Christian mi ate alonga izon te reng ni atia avin tahlura athilti tur chu chak ang reng hle ma se a hupur hle a chuwang chuan emperor hna chuan kapu Marcellus achu senator Galio fapa ani asin a hantile a emperor chuan tu fapa po ni ro se chuan a chan thei lawang senator choppo chuan ka shem ngal lovin ati a lalber thupek ang chuan khointa sa chu sipai then khat hruain daina ite in lampan chuan an chuak ta a galasa in an vathlen chuan kongkhar chu a han kik dot dota galasa nupui chuan kongkhar chu awahonga sipai mel han hmu chuan hlavin adang ta sop maya khointa sa ho chu in chhunga chuan an lo luta pindan kila daina I thu chu an ron hmu a ani po chu a cherin adang lep mai boka ma se an hlau ang em chuan an ron chelova lalber somna chu khointa sa chuan a han pe a daina inu chuan kapu daina ihi alungana a chuwang chuan lalber chu hluikil pui tur chuan a local theingut lawang khonga in min han phat sak tamai che alo ti a daina ipo chuan kapu kanu thu soi chu thudi kani a khongai takin min han phat sak mai ro ti in alo tui ni ve a chuti lai chuan Marcellus akha lal inveng tu sipaiten an ron hruaya lalber hna an hruai ma a daina ite ina vakal lok adi lawangin an ron tlo zok helo ni a an ron lu chuan daina I chuan Marcellus achu alo kwa chut maya atrapta a Marcellus chuan chutia lungai mai lo tur le chel taka tuar fan tur chuan a han foya ti chuan sipai ho chuan Marcellus achu lal in lampan chuan an hruai le ta a ti chuan Marcellus achu mitang dang anglovin lal ina an tan tir ta a omna pindan po nuam takani a tin a thian tele a chung te po du a le kha thon theile ani po an ron thon thei turin an ti a chuwang chuan Marcipor hna a thon ta ngala Marcipor tuna hian lal ina tan tir kani a ka chung te kha lo hrilang che indu chuan min ron tlo theyanga min ron tlo chuan ka thui lo kormol kha min han ken nge yang che theinghil lovin Marcellus a ti in atuk jing khowar tirte chuan Marcipor chuan Marcellus a omna chu awathlenga Marcellus hetiang ti du da na ituar lai mu ai hi chuan thi mai po ka thangzo ka sin aron ti a ani chuan Marcipor Krista mingawang chuan kan nun hial po kan chan ngam tur ani don lom ni ama ero chu min hmangai tu te awang hian karil ru a hre om chau zo kani ati a Marcipor chuan Petera Vasila ani chuan aron chan chua thei mai abei sei thu a han rila Marcellus chuan
nilove sakei bak nei ang chunga barlu atan chuan Petera chu a ui om lutuke ati a Marsipura chuan nangle Petera nun na hum him tur chuan Krista a omalom alo tivara mase Marcela sa chuan a oi talo top maya Krista chu chutiang mai chuan kan fia tur anilove ti ina hnialta a Marsipura chuan a thuilo korken chu a han phora kapu hei thuilo kor chu karon kenga sin ati a Marcelas an a han mu chuan alom em maya ala a apom ta hle a atuk le lama ron kan le turin Marsipura chu acha a an in thenta a Emperor roi the hun chu alo thlengta a Marcelas apa Galio po chu an som ve awangin hre tak chungin alo tel ve a pindan avalu chuan pia deuh hleka dawhkan bula chuan an thutira Galio chuan Emperor bula daina I thu awa hmu chuan mak ati em maya angai na renga hrelowa daina ipo chuan Marcelas apa a han hmu chuan thil omdan zong vahril fia vek takana pa ma se thil ti thei rual ani si lo Emperor Caligula chu arui viau to a daina ishiat tur nge hian Salomi lam hoi chungin ringtok tak hian tuna hian Christian te zinga mi pakhat sarkar le thaltuma beitu kan man to a ama chu tribune lai ani awangin athubuai chu angai dom viawang Salom meltha rorel na ma a tribune meu a han phatur chu I muchak viau lo mo a han ti a daina I chuan Marcelas a chungchang a soyani ti a hria teng awangin alo trim uai maya Salomi chuan kapu Christian te chu chuti mai an phadu lo viau asin mana kapa po in rorel na ma a Christian pakhat a chhal to a alu an tan thleng po in a phadu reng lo zunya ati a lalber chuan a that chu tuna hian Christian Tribune chuan lalthu a oi ngam lo chu kan hmudona lom hruai turin mi katir takha ati a chuti lai chuan daina I chu adang sop maya Salomi chuan Emperor nena chuan Christian te huai sen zia le hlawan nei lo zia a han soi le a Emperor chuan a thu soi chu adik lo hriat nan alung man tam ngun bun lai chu in choi ta na han phela Salomi po chuan arang kachak thi chu aron hlip ve a dawhkana chuan an da ta a chuti lai chuan Marcelas a chu sipain an ron hruaya Tribune in thuam dan dik takin aron in thuama thuilo korkha abana aron bata Emperor chuan mitsiai meu hian alo thlek renga ti chuan a hma a aron dinga daina I chuan senator fapa Tribune meu lo ni ve to si chutia Krista wanga lalber hma a handin tir tamai chu Krista wanga lalber ma an handin tir tamai chu zam mel reng pu hau ma su se alainat em maya a hnuka ula a insum zolova a trapta a aril ru in o Krista Marcela sa chuan ikor ngei kha ala chomzel asin a hmangai che awangin tuna hian a in le lo anei zong te po achan zota khongai takin atan engemotal hanti sakve ta che ati a Emperor chuan Marcelas sarkar laka I helna chungchanga hian enge soituri nei a hanti a Marcelas a chuan kapu Christian kani chu ka phalova amero chu sarkar laka heltuma min pu ero hi chu dotani keima angein cross ka khenbe iswa chu lal aloni ti ka hrechiang to a ama ero chu aram chu he khovela mi hi anilo leilal thut thleng te hi chu atan chuan engma anilova thlaklel tlaka arwat bok heklo aram chu remna siam tu teril rule thinlunga a omzo kani a hanti a chuti khopalal berma a iswa chu lal ani tia a han puangam tamai chu in chung omzong te chuan mak an ti hle a an phun tamur maya Emperor Caligula chuan Judapa chu ka khen be ani iti si a thuthlung keng tua itang le ngam loi siamo musit tak hian a hanti a Marcela sa chuan iswa chu midang te anga thilti swal wanga thi ani hleinem mi zong hi rin omna le dikna nen in hmangai ton theu turin azerter thin ani thil mak chitin reng ti in mithi te hiala kai thowa
azir tirna athat em awangin mi sang tam takin anzui thina an chalh po in ram optu ngei po in aswal na amulova chua adu jok nge ni kha ti in huai takin a han soi le a emperor chuan musit em hian han ena han soi zelte lamtanga I that om hi mole tongkam reng I thiam mai keini po christiana min siam thei mai do na lom le a han ti elvela Marcela sa chuan kapu iswa chu akheng betu ata na ruat kani a antong ka hriat velo wangin chu thil sual lian tak chu ka hlen thlengin mi fel thisen ka chu ani ti reng kala in shelonia a han ti le a lalber chuan chu sarkar thu chuaka misual an khen be chu thil sual lian tak ani theiamo alo ti thuaya Marcela sa chuan kapu sarkar chu mishing te siam ve mai bok ani awangin ti sual palte po an nei ve thei reng ani Galilee mi khen be tura an lo rel thumai hi chu sarkar thil ti sual lian ver pol alani ang ti in achanga lalber chuan ani lo le sarkarin thil ati sual thei chuan emperor po in ati sual thei iti na animo ti in han zot le a Marcela sa chuan kapu rorel na ma ading mek chu emperor nilovin keima kani zoka emperorin thil ati sual le sual lo rel thei tu kani love ati vele tatlat maya a chandan tak em awang chuan lalber chu athin urta hle maya vin deuh mai hian chutiangin mi chang mai su ibana ipuan sen duk ba kha enge ni a han tile a Marcela sa chuam kapu hei hi I swa thuilo kor khen be ani thlenga a hak chuani hi ti ina changa emperor chuan khatiang puan hlui a chet nen mi el se nan ani mo iron ken sipai ho tu hna khan pewat ro a han tile a Marcela sa chuan sipai ho tu hna chuan a peta a nima sela sipai ho tu chuan a han lak vele chuan a taksa a engmo tak hian aron zem ta hian a ria a trek treng chuai hian a in sia a akeng lei thei talova a thau ta a lalber chuan pero pethuai ro enga tinge ila pek lo a han tile a sipai ho tu chuan a taksa a thodan kha asoi ngam si lova sipai pakhat ne na pezok tur chuan a sila ani po chuan a han la takna a akeng lei thei talova a thau vele a chuta omzong zong chuan mak an ti hle a an en ta thup maya tuma in la theidon a hriat lo wangin emperor chuan I thui lo kor I chuan em chu galasa fanu daina I hna khan pero I ngai hruina atan kol ro se atita a lom takin daina I hna chuan a pe a ani chuan ala a apum ta hle a midangin an khoi chin thei hau si lo anin apom hle tamai chu mak an ti hle a an en le ta thupa ama po in makti deuh tak chung chuan mi in enga ama angai lawani hi min tiro se ti ni om takin emperor chuan a hlui nen thil ti theina engemaw tak nei ring khop hialin animo ilo at a han tile a Marcela sa chuan kapu pathian fa pahak thin ani awangin ama ring tu te tan chuan thil ti theina danglam tak a omani ati a in chung omzong zong te chu an hoi phok ta hru hloma a then ero chuan an nui zat hle a chuta lalber chuan mipui lam chu hoin ring deuh mai hian hei enteu Jupiter pathian ta na ruai thiang hlim kan the laia an khen be tak zudapa kha pathiana a chala wangin Marcela sa hi pathian soi chetua apu lo theidonem ni a han ti a Marcela sa chuan kathil soi hi Jupiter pathian za lo na ni lo iswa chuan mi zong zong hi mangai na a inlung rual tur le ama o thudik chungai tha a ahniak nung zui theu turin adu ani zok a han ti vele a mipui laka thiam lak nan Caligula chu a han intinel oma ozaidam takhian Tribune Marcellas ipa hi kan miza berte zinga pakhat le kan ramro rel na a ahnar kai tu ber akulata ya tangkum khwa ani awangin ani omlai thiam lo chantir che hi ka hre ema chu wangin he zo na hnung ber chang tur hian ngun le zuala in ngai tu theinan hun ka pe angcha chu zo na chu Galilee Judapa in a hruai zia che hi in sirin I in lamlet du angem ti hi ani I in lamleta ngai dami dil chuan thule om ho lovin ka ngai dam nga lang che ati a
Marcellus a chuan kapu in ngai tu na hun pek ka ngai lowang sarkar chuan mi zong zong chunga dik ta karo re la du a ram chunga hian remna le muan na fam kim len tira du nga chuan kalalpa chu sarkar lama tangsa ani a ama ero chu emperor le sarkar chuan khovel ti hreom tu le ti thlabar tu ni a mi nun na lak sak le boi nei te ala du chung chuan kalalpa chuan chu thil dik lo tak siam thatur chuan ado tluan chuak zakang kapu chu lalram ron in din chu lo hriat pui tu ini lo chuan iwan duai hle don ani alo thleng mek sia a han ti a lalber chuan chu chumo I thu top na ati a Marcellus a chuan ni e kapu kalalpa phattur chuan engma dang soitur ka nei to lo ati tamaya lalber chu thin urta em maya ole chuti ani chuan chuti ani a hnu Marcellus lo ngai tharo hei hi lalber thu chuak ani I thu isu du lo wangin le I in lam le du lo wangin palace archery muala arang thei ang bera hruaya ti hlum turini e chu chu nangma du than ngei ni ti hria angche atita a chutia lalberin a han soi chuan mipui chu an nging duala a then an nui a then ero chu an chek tlok tlok thunga chutia Marcellus a ti hlum turani thu lalberin apuan ta ka chuam daina I chuan phatsan rual ni in a shelowa tlom le za reng po adon chang to lo a thutna atang chuan alo chuk thla a Marcellus a kianga chuan avadinga Marcellus abana ko chung chuan kapu Marcellus a hi Christian ani awanga I that do na ni hrim chuam keipo hi min that ve ngal ro keipo hi Christian kani a Marcellus a hi kapasal ani si a hne na ka kalve ange ti in lalber lam chu han hoya mipui chuan makan ti em maya lalber po chuan makati hle a alu athinga galasa fano hi a huai sen hle mai ani hi chu kathiam lo love shempo ka du heklo a hanti a daina I pasal chu I mangai hle ani theye ama ero chu athi roala I thi ve chu itan enge hnem hnan pui tur om ti in daina I chu a han zot zom ngala daina I chuan enga nge ka hnem hnan pui lawang a hne na ka kalve phot chuan chatuan lalrama chuan kumkhwa in kan in then to don lovasin atita a lalber chuan lalram ani hero rel na hian chal po ini ve lova thiam lo chantir po ini ve heklo ma se chutiang phua chop lalram omje nei hlei lo ringa I pasal hne na kalve I du hrim chuan I kalmolang atita a mipui chuan an khongaya an chek ta tluara loma kutlo beng tok ero an bo bik lo Marcellus a chuam daina nangchu lo in sa sengte khai keizong in thi po ka huama he kong hi thang kani a chu wangin kani ni kani anga enga nge nangle zelin itor ve angni min kalsan mai jok ro ati a ma se daina I chuan kalsan atum ozong lo lalber hne na chuan kapu khongai takin thiam lo min chantir ve jok ro he sarkar tu chetur mipui te mangai na tel hlek lovaro rel na hnuaya hian darkar khatpo om ka pe to lo chu wangin kalal parama chuan kapasal rual nge ya kal hi kadu ani a han tile a lalber chuan thin urze thian idu a hnu chuan in pani in kalmolang ati a sipai ho tu hne na chuan Marcellus atenu pa chu palace archery munati hlum tur thu apeta a Marcellus ate pani chu an hnung lam le malama vengin sipai te chuan an chua puita a chutia an hruai chua lai chuan lalber Caligula ti lo chu hlim mel pu reng an omlo an ngoi ngoi maya khongai ti hriat fashan hian an thir zui tlok tlok hloma Galio chuan afapa a chuan em thin chutia lalberin thitura achung chang thu a han rel fel tamai chu atuar thiam lo hle maya mipui zinga tang chuan alo chhuaka thinrima khur hlok hlok chungin sipai ho chu zui tuma ma se abul hnai mi te chuan an chela a zui thei talawa Marcellus atenu pa chu kut in suin sipai ho chuan an chom ta zela andangin an ser dun hle a ma se zam mel reng an pulo lung oi takle hlim mel putak chungin sipai ho kara chuan an kal zela
chuti lai chuan Marsipur Khan aron phaka amit tui aluang zung maya Marsipur mel an hmu vele chuan zoite hian an han in beru a sipai pahnih kar atang chuan an han tol chuak hreta thuilo kor an ngainat em thin Marcela saphei chuan alung ngai le mang an berni po a ama hnem tu le thamuan tu ta na alo man thin chutia an thi san don si chuan tuten emo ponchen nang khai ang le ka siamin an ti du da ang ti ahlawa ti chuan petera sanghaman tuliana an ti thin hne na petur chuan Marsipur kota chuan an hlanta a Marsipur he thuilo kor hi sanghaman tuliana hne na ilo hlan don nia an ti a ti chuan an lalpa minga wanga an nun petur le a hne na chatuana chol hlen turin Palace Archery an ti mual lampan chuan sipai te chuan an hruai te zela ole ti khan thuilo kor chu alo zo le tareng maya min ngai thlak sakawangin kaloma reilo te a thuthar ngai nom tak nen kan lo let le thwayang